heng khaini kan tih pan khawr zarda kan tih te kuhva tiranga te ka chhuak nasa anih kha maw. Ringtu kan nih chuan ti ve tur kan ni lo. Chuvang chuan KTP kal khawm, PYD kal khawm, AJY kal khawm kan nih chuan heng zawng zawng hi a rim hi a nam ve tur a ni lo. Kristian ramah chuan heng tiang hi ti lo tura beisei kan ni. Vawiin hianin Pathian ina thiang a tih chauh i lo ei ta ila vawiina harsatna kan tawh zo zai kan tawk kher lo mai thei ni. I thenawm pa, i kawmthlang pa kha a nihna atang chuan engvai nge i huat reng? Chuvang chuan taksa thianghlimna ngai pawimawh em em a rilru kha lutuk te kan awm em? Taksa kan vawng thianghlim tur a ni. Chutiang chiah chuan kan rilru ngaihtuahna put hmang engkim pawh mai pawh hi a thianghlim tur a ni. Rilru thianghlim lo i put nasat zia pawh a hretu chu nangmah i ni ngei ang. Mi zawng zawng nen inremin lo awm rawh u. Chuvang chuan midang huat i neih phawt chuan vanramah seng chho i ni ve dawn lo tina a nih chu. Thiltu zawng zawng te in zavaiin Fakmawi Pachuau YouTube channel ah ka lo lawm vek a che u. Hei channel kan han siam ve rawi a ni a, tunah hianin 8.2k subscribers ka nei ve mek a, video hi 144 ka pe chhuak ve tawh a. He channel hi a sum lak luh nan emaw khang tiang zawng khan ka hmang lem lova, ka monetize lem lova, monetize pawh ka tum lem lova, chutiang tur pawh chuan hei a hlawk em em lem lovang, viewers kan nei tha lem lova. He channel ina kalpui tum ber chu midangte tana malsawmna a lo nih theihna tur atana video tha tak tak han pek pek chhuah te tiang kha kan han tum ve a ni a, chu chu he channel kalphung a ni tih kha hmasa in ka han sawi duh a. Sangni sawmpakaw atang khan covid 19 kan tih kha lo chhuak tan a kan hmelhriat chho tan a, tichuan Sangni 20 a lo nih khan mi tam tak in kan thla phang a nih a nihna tak chuan ih Mizoramah pawh khan a lo thleng chho ve tan ni a ni khan kan hria tichuan Sangni 20 March March thla kan kai meuh kha chuan kha hri vang khan Mizoramah pawh lockdown kha kalpui tan a ni tih kan hria kha maw kan hriat kha maw chumi tum chuanin 2020 March thla khanin khimi chhiah tlangah khian camping ah Serchhip Bial Women Ministry in an buatsaih camping naah campers turin ka han chhap a Marawh chu Pathianin hna lo thawk a rawngbawltute kal tlangin campers tur an chho kha Counsellor hna, midangte counselling in rawngbawlna ka han tan der mai a, Pathian nen min lo hruaina hi a rei tawh em em a, marawh chu keimah ka induh khawp thei lova, rawngbawltu anga chet chhuah emaw khang tiang kha ka rilru a awm ngai lova, marawh chu Pathianin rawngbawltu turin min lo duh ve a ni ange, rawngbawlna kawng ka tan a lo inher reng mai a. Tichuan March thla nia khilaiah camping kan han zo a, kan han zo chiah kha Lockdown kha kalpui kha ni nghal ta nih chu. Khilai camping pawh han cancel tep a, ih khami covid vang khan marawh chu Mizoramah chuan kan hlau viau nain a rawn la thleng tak tak lo khang hun lai khan mahse lockdown kha kan kalpui ta a. Tichuan mi tam tak titiang tisa thlarau a ni lockdown thup a, a titiang mi tam tak an thla phang a, a then ah lockdown khan a down hnan tak tak a ni titiang tiang khan an awm a. Marawh chu Ka tan rawngbawlna kawng a rawn inhawng ve tlat a ni. Chutia phur tak maia rawngbawlna kawng lo inhawng ve ta chu ka lawm em em a. Mahse, lockdown kha ni tlat mai ni, rawng kha bawl thei lo nih chu. Chumi ah tak chuanin engtin nge rawng ka bawl ve ang aw, engtin nge Pathianin a min chhan chhuahna chanchin tha hi midangte ka hrilh ve ang. A nihna tak chuan ka thian chhar thar la Isua chanchin ka sawi ka chak ve a ni, engtin nge midangte bulah ka sawi thei ang. Lockdown a nia, biakinah pawh a inkhawm thei tawh lo sia. Chung tiang a nih laiin mahni compound, mahni in leh lo chhung khang vel bak kha kan kal thei lo kha ni deuh ber mai a, engtin nge he hunah tak hianin Pathian rawngbâwl na ka tih engtin nge ka kalpui ve ang tih kha ka ngaihtuah a ni. Chutah chuanin hemi ka channel hi ran a tul ta a ni a, hriatna ka nei a, mi tam tak youtubers tam tak kha covid 19 khan a hring chhuak teuh a ni. Chung tiang zinga hrinchhuah pakhat chu kei pawh ka ni ve a. Tichuan channel kan siam ta a, chu ka channel ah chuanin enge kan dah ang aw ka ti a. Chutah chuanin ka rilru ah tiang hian thil pakhat a lo lut a. Kei hi zuk leh hmuam bawi tang, zu bawi tang leh ruihtheih thil chi hrang hrang lo khawih ve ka nia. Chung tiang harsatna nei tam tak tal chhuah ve duh, tal chhuak hlei thei lo tam tak an awm dawn tih hi ka chiang em em a. Engtin nge niang aw an hnenah in chanchin tha ka puan ang tih kha ka rilru a awm a, tichuanin he ka channel kal tlang hian eng pawh ni rawh se, thlir tuan awm a maw awm lo maw? Mi pakhat talin hlawkna a chhar phah na nih phawt chuanin kan kalpui nge tiin kan siam ve rawi a, chutah chuanin zuk leh hmuam ka lo sim dan Pathianin a a hnathawh ropui tak mai ka hnenah a rawn tarlanna chanchin tha ka puan ve ka duh ta a ni. Chutah chuanin pawh ni rawh se zuk leh hmuam sim dan tha ber tiin ka dang a, a caption ah hian mi tam takin hlawn an lo chhar ngeng tiin video chu ka siam ta a nih chu. Chu chu lo en ta ila. Awle, zuk leh hmuam kuhva te hi sual a ni em? Sual a min hruai lut thei an ni em tih kha kan ngaithla ho hlauh dawn a ni. Awle, hmasa berin ka thusawi tur te hi Pathian ropuina a ni se. Hei, Mizo te hi Kristian za za intiram kan ni a, amaherawhchu Kristian za za intiram si hi khawvela cancer vei tamna ber kan han ni ta mai a. Kan Kristiana atanga zuk ngaihtuah chian chuanin thil zahthlak tak mai a ni. A chhan pakhat nia lang pawh heng zuk leh hmuam kan tih nasat em vang ni hian a lang a ni. Chawlhni tina inkhawm thin te, piangthar inti tam tak te hianin zuk leh hmuam hi kan thlah thei tlat lo mai a, a chhan pawh suala kan ngaih tlat lo vang ni hian a lang a ni. Hei pastor pakhat a hming leh kohhran sawi lo mai lang. Chu chuan heng zuk leh hmuam kuhva tui bur kan tih te hi khap khap loh tur sual kan ti pung mai mai a ti hem mai. Chu chu intin ngei ngaih ve a comment lamah te pawh khan i ngaihdan lo sawi ta ul ang. Mi in sual a ngaih tlat loh chuanin piang thar inti siin. Aw he video hi sanghnih 20 kami March thlapel lockdown vel laia ka siam ve kha a ni. Hei hian ka rilru hei hian ka rilru luah khawp mai a tuna ka sawi ang deuh khan sermon pakhat hi youtube ah ka ngaithla a nih chu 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 a kohhran leh a nihna pawh a hming pawh sawi lo ta ila chu rawngbawltu chuanin tiang hian a rawn sawi a ni pastor chu nia chu chuanin pulpit tlang atang hian heng zuk leh hmuam te hi a sawi dan a awk i phawi dan zawng zawngin kan sawi thin anga in lo hriat mai theih ta in lo rin in lo in rin siak ta ula heng zuk leh hmuam hmuam te hi khap khap loh tur sual kan ti pung mai mai a rawn ti deuh char char a nih chu kan sawi tang kha chuan tu in lo rin zawn thei mai ang pawh ni se sual hi a awm reng a thil tha thlan tur a awm a sual thlan tur a awm sual chu sual a ni tawp a tha chu tha a ni tawp a ni tawp mai a ni. Chuvang chuan sual hi keini lo tih pun theih a ni lo va, lo tih then theih pawh a ni lo. Chuvang chuan sual hi eng nge kan tih chuan Pathian dan bawhchhiahna hi sual chu a ni. Sual kan tih zawng zawng hi he Pathian dan bawhchhiahna in a lut fai vek a ni kan chhui kan chhui chuan. Chuvang chuan he Pathian dan bawhchhiahna tling zo lo chu sual a ni dawn lo tihna a ni. Bible chang tam tak kan han chhiar a, heng zuk leh hmuam te hi zu suh tih Bible changah pakhat mah kan hmu lo reng reng. Marawh chu engtin nge Bible in a lo sawi? In taksa chu Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em mi? Mahni ta pawh ni lova mana lei in ni sin. Chuvang chuan in taksa chuan Pathian chawi mawi ro te pawh te a sawi teuh mai. Chuvang chuan he kan taksa hi Pathian temple a ti a. Heng tiang kan taksa ti chhe thei tawh Reng reng thil kan tih hi sual chu a ni. A hrim hrimin heng a zuk leh hmuam ngawr ngawr chu sual kan va ti dawt lo a nih pawn heng thil tha lo tih duhna thinlung kan put tak hi sual chu a ni hrim hrim mai na chu chu kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan heng zuk leh hmuam hi sim tur chuan sual a nih zia kan hriat phawt a ngai a, sual a nih zia a hriat a, chu sual huana tak tak min a neih chuan sim theihna petu Pathian a pan lo thei lo a ni. Chu chu kei pawh simna ka lo neihna bul tanna chu a nia. Engpawh ni sela ka video tih chawi hi lo ngaithla chhuak ve hrim hrim turin kan sawm duh cheu a. A chhan chu hei 2020 ka mi lockdown vel laia theih tawpa ka buatsaih ve a ni a. Chu sai thlirtu hi mi sang dawn chu ni ve a. Mi a sing telin han thlir ve thei se kan duh khawp mai ka duh chhan chu viewers ngah hrim hrim duh lampang kha ni lovin he ka thil inbuatsaih hi Pathian hnathawh a ni tih hi ka ringhlel lova. Pathian in puan chhuahna a nih te ka ringhlel lo a ni. Chuvang chuan ngaithlatu tam tak pawn hlawkna an chhar a, min lo phone ve tak tak hlawm a ni. Ka lawm khawp mai. Chuvang chuan lo ngaithla chhuak ve turin i ka sawm vek chu a ni. Engpawh ni se kan ngaithla chhuak lo ang a, hei minutes minute engsa nge vai hian minute li leh tih vel chauh a ni, minute li leh Second 18 chauh a ni, a rei lo khawp mai kawngaihin min lo ngaihthlak sak ula he ka video hi a tir ber a ka pek chhuah a ni hei kum thum a liam daih tawh a chu chu zuk leh hmuam kuhva a dang pawh tam ang heng hi sual a ni em tiin caption a in ka dah a. Chu chu min lo ngaihthlak sak turin kan sawm ve hrim hrim duh cheu a ni. Engpawh ni sela Bible chang an chhiar ila tawi tein an sawi zau chho lawk dawn ta ila Korinthon kan bung ruk chang 11 leh 20 lo chhiar ta ila. A ni le in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni le? Mahni ta pawhin ni lova mana lei in intawh sin. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawi mawi rawh u a lo ti a nih chu. Kan taksa ngeia Pathian chawi mawi tur kan nia. Marawh chu tunlaiah Pathian kan chawi mawi kan tia vawk te bawng te kan tala kan chawi mawi kan tia kan hlim takin biakin chhungah kan la mup mup a. Mawng lam leh lu lam pawh hre lek lovin taksa chetna te kan chang a, kha lampang chu ka sawiselna pawh ni lovin Pathian kan chawimawi emaw kan tih lai reng hian kan lo chawimawi dawn lo thei tlat a ni. A chhan chu in taksa chu inchhunga awm Pathian hnen atanga inhmuh thlarau thianghlim in a ti tlat. Chuvang chuan mahni ta pawh in ni lo a la ti zui, keimahni hi keimahni mahni ta ka ni lo, mana min leitu Krista ta kan ni, Krista thisena tlan kan ni. Chuvang chuan mana min leitu duh dan anga nung tur kan ni. Chu chu in taksa ah chuan Pathian chawimawi rawh u a ti a ni. Biakinn ah theih tawpin Pathian kan chawimawi, Pathian fakin kan lam a, chibei kan buk kan tia a tha khawp mai, a dik pawh a dik. Marawh chu a bak thil hi chu a awm a ni. Biakinn compound ah tuman zuk leh hmuam hi kan ti ngam lo mai thei, a ruk a tih chuan awm tho mai thei a. Mahse biakinn compound kan han pel chiah hian kan ei sen leh huam a, Kan khu leh huam thei a, heng hi enge chhan niang? Bumin kan awm a ni tih a chiang em em a ni. Chuvang chuan heng zuk leh hmuam te thil tha lo hrang hrang kan tih vanga hremhmun kal tur erawh kan ni lova. Mahse hetiang tha lo a ni tih hre reng chung pawh i tih duhna thinlung kha hremhmun kai tir tu tur che, hremhmun kal tir tu tur che kha a ni tih hi chiang takin tun tumah hian kan han sawi ve hrim hrim duh a ni. Chuvang chuanin taksa hi Pathian chenna Thlarau Thianghlim in a nih tlat avang hianin heng thil tha lo hrang hrang zu leh hmuam hi Bible in a hmingin hmerin sawi lo mah se, taksa ti chhe thei tawh phawt thil tha lo kan tih hianin Pathian chenna temple chu kan ti bawrh bang a ni. Chu chu kan hriat chian a ngai a ni. Chuvang chuanin ringtute chu Isua thisena tlan kan ni a, mahni ta kan ni tawh lo a, Krista ta kan ni tawh a, A thisenin min lei tawh a ni. Chuvang chuan mana min leitu duh dan anga awm tur kan ni a, a thupek te zawm tur kan ni tih a chiang em em a ni. Chuvang chuan he taksa ngeiin amah chu chawimawi tur kan ni a, kan taksai Pathianin a temple a tih tlat avang hian a thianghlim tur a ni, he taksai kan vawng thianghlim tur a ni. Chu chu kan hriat a ngai a ni. Mi tam tak chuanin heng zuk leh hmuam tuna kan sawi ang khanin khap khap loh tur sual kan ti pung mai mai te an ti a ni. Marawh chu heng zuk leh hmuam kan he em avang hian kan survey tamna ber India ram nge khawvel pumpuiah kan ni hial tih a zahthlak a ni. Kristian inti ram si, Kristian za za inti ram si hi hetiang ang kan survey na chance hi Hi hrim hrim hi chu mihringah a awm teh meuh mai. Heng zuk leh hmuam ti lo kan survey pawh tam tak an awm. Mahse mithiam ten an sawi dan chuan za a sawmkua hi chu heng zuk leh hmuam mahni thil chin tha lo kan tih vanga kan survey kan nih te an hmu chhuak tawh a ni. Chuvang chuan a chiang em em a ni. Heng zuk leh hmuam ti ram kan nia, Pathian chawimawi tu ram kan inti bawk a. Marawh chu kan rinna hi Kan en chian deuh a, kan bih chian deuh chu a tul hle ni tih a hriat a ni. Mei chu ka that loh em em na chhan chu tur chi sangli ai tam a awm tih kan hria a. Chu chu hei ka rawn sawi vek lo mai anga a tam mai heng tur chi hrang hrang hi kan taksa tan a hlauhawm em em a, cancer a thlen thei tha vek a ni. Chuvang chuan heng khaini kan tih te, ramhnuai, kut hnuai a al al lo tih te, Heng pankhawr zarda kan tih te kuhva engkim mai hei heng Sachin Shikhar tunhma phei chuan Tiranga te ka chhuak nasa a nih kha maw heng ang chi zawng zawng hi ringtu kan nih chuan ti ve tur kan ni lo kan taksa Pathian chena temple tih bawrhbanna a nih tlat avang hian chuvang chuan KTP kalkhawm PYD kalkhawm AJY kalkhawm kan nih chuan Heng zawng zawng hi a rim hi a nam ve tur a ni lo. Kristian ramah chuan heng tiang hi ti lo tura beisei kan ni. Chu chu milem bia sakhua zawng zawng hian Kristian te min beiseina a ni. Marawh chu min han luhchilh tak tak a, kan lo fihlim lo nasa mai si a, min hmu mak nasa em em a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi ngun taka kan zir ngun a ngai a ni. Korinthon kan bung sawm chang 31 hi lo chhiar lawk ta ila. Chutichuan in ei pawhin, in in pawhin, in tih piangah pawh Pathian ropuina tur hlir in ti ro a ti a ni. Chuvang chuan ka in hian Pathian a ropui em? Ka ka atanga khuk luai hian Pathian a ropui em? a ropui miah lo ang tiraw u. Kan hnar te hi meikhaw chhuahna tur atana Pathian in a duan a ni lo va, rawngbawltu tam takin an sawi hi chu a dik ka ti khawp mai. Meikhaw chhuahna tur lo siam seng chuan a tung zawng hi chho a chho zawng hianin hnar kuai a awm ang an ti hi ka awih khawp mai. A chhan chu Pathian hianin kan hnar hnar kua kan hnar hi meikhaw chhuah lu na turin kan ka te a siam lo reng reng. Chuvang chuvang chuan kan taksa ti se thei tawh bawt kan tih hian Pathian chu a ropui lo ni. In ei pawhin, in in pawhin a ti. In ti piangah pawh Pathian ropuina tur hlirin ti rawh u a tih chuanin Kristian te chuanin kan taksa tana tha tur eia in tur kan ni tih a chiang em em a ni. Chu chu Bible thu a ni. Engtin nge Pathian thuin a lo sawi? Isai bunga chang 11 leh 12 ah chuan zing leh zana zu in thin te chu an chung a pik ang, midang te hnena zu in tur petu te an chung a pik ang ti ni, Hebrai bung hnih chang 15 te. Tunhma pawn kei pawh ka lo ni thin a, zu hi midang te ka saw ham ham ve thin a. Mahse Pathian thu kan zuk chik hianin midang te hnena zu in tur petu te chu an chung a pik e a ti tlat mai ni. Zu kher kha a rawn kawk tawh lo a, a tam mai. Thil tha lo hrim hrim midang te pe ching, midang te an lo sual phahna tur, an lo that loh phahna tur emaw thil ang chi hrim hrim khilai thin te kan ni em? Chu chu kan inbih chian a ngai a ni. Chuvang chuan zu in thin te, zu in tur petu zawng zawng nen hianin thiam loh chang vek tur a ni. Hei uain hi nuihzat bura min siamtu a ni a, zupui hi insual bung bung na a ni. Chumi buma awm te chu an fing lo te tih a thufing te bung 20 chang khatah hian. Chuvang chuan heng ang chi thihna thlentu hi rui theih thil ruihhlo hi Pathian lehkhabuin a khap lo an ti thin. Mi tam tak chuan tuna an sawi ang khan Marawh chu Kolosa bung hnih chang 18 ah inti nge lo sawi. Tuna kan sawi ang khan Bible chang kan chhiar hma hian heng taksa thil tih hi engmah ni lo chhandamna khawih pawi lo an ti. Mi tam tak chuan maw? Chuvang chuanin lu ber Krista kan vawn chuan a tawk te an ti mai thin a ni. Kan Bible chuan engtin nge lo sawi? Kolosa bung hnih chang 18 ah inlarna danglam bik hmuh a insawi a, khawvel rilru tak pu si a, engmah ni si lova intivei ho, taksa i ngaihnep tur, vantirhkoh te pawh biak tur ti te chuan thiam loh chan tir cheu suh se, chung ho te chuan lu Krista chu an vuan tawh lo ni, a ti a ni. Chuvang chuan kan Bible chuanin. Inlarna danglam bik hmuha insawi, zawlnei der kan tih tam tak pawh rawn kawh nghal vek a, thuhriltu der tam tak. Khawvel rilru tak pu si tih ni maw? Engmah ni si lova intivei ho tih a rawn sawi a rawn kawk teuh thei ang. Taksa i ngaihnep tur chu kan thil tih hian kan chhandamna khawih pawi lo. Chuvang chuan zuk leh hmuam tih hian chhandamna khawih pawi lo Lal Isua ka awm chuan an ti thin a ni. Chung ho chuan engtinge sawi lu Krista chuan vuan tawh lo ni ti daih mai a ni. Chuvang chuan Kristian kan nih chuan Bible hi kan inghahna tur a ni a. He Bible ang tak hian kan nungin kan che tur a ni. He Bible thu ang tak hian Kristian te chu an kal tur a ni tih a chiang em em a ni. Chuvang chuan tu hnung nge kan lo zui thin le? Krista leh Setana indona kal mekah hian tu lam nge kan tan zawk? Tu thu hi nge kan lo awi zawk thin? Chu chu i nitin hun hman danah i taksa tise thei tawh phawt tih duhna thinlung i put hian leh i tih thin hian tu zawk nge chi bei buk, tu lam nge i tan zawk a chiang em em a ni. Chuvang chuanin Setana chu engtinge Bible in a sawi? Johana bung sawm chang sawmah, Ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo, kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nana lo kal ka ni, a ti nih chu. Chuvang chuan Setana chu hremhmun lama min her liampui turin a lo kal a, min tichhe turin a lo kal a, kan chhia leh tha hriatna zawng zawng tih chhiat vek a, natna ṭihbai awm tak tak min vei tir a, beidawnna khur ruamah min hnuh luh a, beidawng taka mual min liam tir Setana thil tum a ni. Chuvang chuanin tun hma aiin tun hnuaiin thih thut thutna a tam em em a. Bible hianin ei tur leh ei tur lo te, sa thiang leh thiang loh chen mai hian a lo sawi. Heng te engvanga min pe nge nih? Engvai nge ran thisen te ei a khap? Engvai nge sathau te ei a khap? Engvai nge sa thiang leh thiang loh te a lo dah? Heng zawng zawng hi a nihna tak chuan ringtute chu he kan dam chhung hun tawi te ah pawh hian Pathian rawngbawla hrisel taka ama hnung zui tur hian min duh a ni. Chuvang chuan ringtu ni ve se i hrisel lo em em kan nih chuan midangte rawng kan bawl sak theih nan min kan rawng an bawl dawn tihna a ni, a dik lo nih chu. Chuvang chuan ringtute chu kan hrisel tur a ni a, hriselna dan Bible thute kan zir ngun tur a ni. Enge ei tur, enge ei loh tur, enge in tur, enge in loh tur Bible hian a lo sawi fai vek a ni. Chuvang chuan tunlai hunah chuan tunlai takin kan inherrem ve pawh ngai lawm an ti thin a. Hmarawh chu Bible standard hi ngai reng a, engkim mai hi a la ngai fai vek a ni. Chuvang chuan Bible thu ang tak hian kan kal a ngai zawk a ni. Krista ve thung erawh chu nun kan neih nan, tam tak kan neih nan lo kal a ni, a ti a ni. Chuvang chuan hrisel tak leh hlim taka min awm tir hi Krista lo kal chhan a tum ber a ni thung a ni. Chuvang chuan amah a hniak hnung zuitu, a rawngbawltu te chu hrisel taka nunga he khawvelah pawh hrisel taka midangte pawh hriselna thuchah tlangau pawia chutiang anga midangte tana rawngbâwl rawngbâwl hna thawk tur hianin Krista chu he khawvelah a lo kal a, chu chu a hnung zuitute pawh kan nun dan tur chu a ni. Thessalonika thawn khat bunga sang 23 ah chuan kan hmuh. Tin, remna Pathian ngei chuan in pumin te thianghlim cheu rawh se. Tin, in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bovin a pum a humhimin awm rawh se, a ti a nih chu. Kan hma lawkah hianin Krista chu lo kal mai tawh dawn a. Engtik ni awmah chuanin thlana awm zawng zawng hi kaihthawh a ni dawn a, Krista lo kal thlengin nungdam te an awm bawk dawn a. Krista lo kal thlenga nungdam te leh Krista lo kal huna mithi thawl tho leh te nen chuanin a rualin van chhum zingah te hian lak chhoin kan awm dawn a ni. Chuvang chuan kan hma lawkah hian Krista chu a lo kal tawh dawn a, amah tawk tur chuanin eng nge tuna kan sawi tang khan lo ngai ta kan tih tur kan nunpui tur kan tih chuan Krista lo kal hma ngei hian rilru thianghlim kan nei a ngai. Taksa thianghlim neih ngawt kha tawk lo, rilru pawh a thianghlim a ngai. Chuvang chuan rilru thianghlim, taksa thianghlim kan put a ngai tihna a nih chu. Thil tha lo kan taksa tan pawha tha lo kan tih hian Setana duh danin kan awm tihna a ni a. Chuvang chuan Pathian chuan engkima thianghlim turin a mite chu min ko a ni. Tuna kan han chhiar ang khan remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim che rawh se. Kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan in rilru, in taksa, in thlarau a pum a humhim in sawisel bovin awm rawh se, a ti a ni. Chuvang chuan taksa thianghlimna ngai pawimawh em em a rilru kha lutuk te kan awm em? A dik lo nih chu. Nge nia, rilru thianghlim in ti em em sin taksa lampang bawlhhlawhna tinreng kan ka ah hian a lut kha kha a dik thei lo bawk a ni. Eng pawh ni se, kan taksa chu Pathian chenna tur a nih tlat avangin a thianghlim tur a ni. Taksa kan vawng thianghlim tur a ni. Chutiang chiah chuan kan rilru ngaihtuahna put hmang engkim pawh mai pawhin a thianghlim tur a ni. Marawh chu vawiin hianin hei in kan sawi tih ang. Kan taksa hi a thianghlim tak tak thei lo. Kan rilru pawh kan ti thianghlim tak tak thei lo. Mahse chu thianghlimna min pe theitu Lal Isua kan pan ve a ngai thung a ni. A nihna tak chuan i thil sim tum mek kha sim a har zia hretu hretu i nih ka ring a. Rilru thianghlim lo i put nasat zia pawh a hretu chu nangmah i ni ngei ang. Marawh chu chutiang ang chu mihring rilru nia a lo chhuah chang pawn thlarauin kan ti mit zel thei ni. Chu chu amah Lal Isua min a pan hunah a pan phawt chuan a innghah phawt chuan chutah chuan danglamna a awm a ni. Engpawh ni se, Bible chuanin, Thessalonika chuan kalbungli chang sarih ah Pathianin bawlhhlawh turin min ko si lova, thianghlimah min ko zawk a ni, a ti. Chuvang chuan, an zinga ta lo chhuak ula a hrangin awm ro. Thil bawlhhlawh reng reng pawh dek suh u, Lalpan a ti, chutichuan ka lawm ang che u, a ti a nih chu. A van pawimawh em ti rawh u, an zinga ta lo chhuak ula a hrangin awm rawh u, a ti a ni. Chuvang chuan Pathian mite chu he khawvel laka inla hrang, khawvel A cheng si, khawvel mi ni lo tur hian Pathian chuan min duh nih chu. Thil bawlhhlawh reng reng pawh dek suh u Lalpan a ti ti a ni. Chuvang chuan thil bawlhhlawh tin reng Bible hian a lo sawi fai vek a. Engpawh ni se he video dawt leh ah hianin kan Bible hianin thianghlimna min zirtirna ei leh in chungchang te ah sa thiang leh thiang loh chungchang te pawh han khel a tha in ka hria. Engvai nge ringtute hnenah heng hi min pek. Vawiin hianin Pathianin a thiang a tih chauh i lo ei ta ila, vawiina harsatna kan tawh zo zai kan tawk kher lo mai thei ni. Stroke kan tih te, heart attack kan tih te, ah heng tiang zun thlum, ah thisen sang a tam mai heng ang chi cancer zawng zawng hi kan vei kher lo mai thei ni. Kan vei nih pawn za 20 khat vel bak kan awm kher lo mai thei ni. Mahse, Pathian thu Bible ringtu Kristian intih te hian Bible thu hi kan chhiar reng a, marawh chu a chhung thu tak hi kan var pawh lo nge, kan zuk Hai let lo nge, nga tama kan ngeih loh vang zawk, heng te vang hian Pathian thu kan awi lo rai kan tel a nih chu. Kristian ram si, kan survey tamna ber, India ramah lah ni se HIV vei tamna ber kan han nih te hi a zahthlak, a mualpho thlak em em a ni. Chuvang chuanin taksa hi kan tih thianghlim a ngai a, Chu thianghlimna kan tih avanga chhandam tur kan ni lo va, chhandam tawh Krista a mi piangthar te chuan he thianghlimna hi kan nunpui tawh zawk tur a ni. Chuvang chuan taksa thianghlim ang chiahin rilru pawh a thianghlim tur a ni. Hebrai bung 12 chang 14 ah chuan, Mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um rawh u, chumi thianghlimna lovin tuman Lalpa an hmu lovang a ti a ni chu. Chuvang chuan kan hma lawkah hian. Krista chu a lo kal leh tawh dawn a, ropui takin a hnena kan chen ve theihna turin a duh dan anga awm tur hian min duh a, thianghlimna um ve tawh tur kan ni. Mahse kan thil chin tha lo te kan sim thei lo. Keimahnin kan inti thianghlim thei lo. I thenawm pa, i kawmthlang pa kha a nihna tak chuan engvai nge i huat reng? Huat lo i duh ve tho. Chu chu kei pawn ka duh. Mi huat hi a nei lo thei ni tih Krista vang hian kan sawi duh a. Min Krista thlan phawt chuan a huat thin hi a haw lo thei ni tih a taka daitu ka nih vang hian huaisen takin ka sawi ngam a ni. Mi huat i neih chhung chuanin nangmah khanin Krista a thar i vawn thar a ngai ni. Marawh chu engtin nge chu chu thiang chu thianghlimna chu i neih thei ang? Mi zawng zawng nen inremin lo awm rawh u. Chumi inremna tel lo chuan tuma'n engtin nge sawi pa an hmu lovang a ti ni, Pathian an hmu dawn lo. Chuvang chuan midang huat i neih phawt chuan vanramah seng chhoh i ni ve dawn lo tihna a nih chu. Chu chu engtin nge vanramah chuan seng chhoh kan ni thei ang? He Lal Isua Krista hian engvai nge hetiang ang em em a a rawn tawrh ni ang? A nihna tak chuan Krista in en vang vang ta ula. Sualna reng reng nei lo khanin engvai nge hetiang teh hrepa hlap leh vuak zan khawtlai var thaka vuak a nih? Engvai Kraws-ah saruak ngal ngat a khen be nih chhan hi niang. A chhan ber chu nang leh keiin Pathian dan hi kan bawhchhiat avang hian dan bawhchhiatna chu thihna chatuan atana thihna a nih tlat avangin dan kan lo bawhchhe tawh a, chatuan atana boral tur khan chatuan nunna kan lo chan leh theih nan Krista hi kan tan a thi a ni. Chuvang chuan Pathian dan kan tih hi hnawl chi a ni lo tih he Krista tawrhna hian a nem nghet chiang em em a. Pathian duh dan anga awm a tul a ni tih hi Krista tawrhna hian a hre min hrilh chiang em em a ni chu. Mi tam tak chuan Krista min rawn tlan tawh a, kan taksa thil tih hi engmah a ni lo. Chuvang chuanin a lo ui re emaw zuk leh hmuam chu lo ti thin pawh in ila ka pian thar tawh tho chuan chhandam ka ni dawn tho tho te an ti thin a nih chu. Mahlo chu kan Lalpa Isua Krista tawrhna hian en vang vang teh. Pathian dan bawhchhiat chu an pawizia chu Krista hian a rawn tuar asin. He Krista tawrhna hianin sual ti leh zel tur hianin min chhandam lo a ni tih a chiang em em a. Sual laka inla hrang a, he khawvel laka inla hrang a, a hrang a awm a, thil bawlhhlawh reng reng pawh khawih lova, rilru thianghlim lo leh rilru chhe tak tak pu lova Krista hnen pana Krista duh dan anga awm a tul a ni tih hi Krista tawrhna hian a nem nghet chiang em em a ni. Chuvang chuanin engtinge sawi? Themrai bung hnih chang 18 ah chuan amah ngei chuan thlemna tawkin a lo tuar tawh vangin thlemna tawk te chu tanpui thei ni a ti a ni. Thlemna hrang hrang kan tawk tak tak thin a, chung thlemna te chu lo tawrh zawh loh chang te, lo dan zawh loh chang te kan nei thin a ni. Thlemna ah chuan kan tlu fo thin a ni ti rawh u. Marawh chu kan harsatna tin reng mai min hriatpuitu nei lo kan ni lo va, engkim mai min hriatpuitu lo tawk ve fek tawh, depression kan tih te, anxiety te, engkim mai natna lo vei tawh Krista kan nei ni. He Lal Isua Krista hi a nihna tak chuan a thlan thisenin a far a ni. Thlan thisen a far khawp chu depression a nei nasa dawn a ni tih a chiang em em a ni. Chuvang chuanin Krista hian engkim min lo tawrhsak tawh a, amah zuitute chuan harsatna pawh kan tawk ve ang, mahse min tanpui a tiam thung a ni. Chuvang chuan thianghlim duh thianghlim thei lo i ni. Rilru thianghlim thei lo i ni a, taksa pawh i vawng thianghlim hlei thei lo a ni tiraw u. Sim tur tam takin ei sim thei lo tih pawh ka hriatpui che a ni. Kei ngei pawh hi chutiang ang bawi lo tang chu ka ni. Mahse min sim tir theitu Krista kan bel chu maw? Krista hnathawh ropui tak mai chu lo lang ta a. Ka chana a bo loh lai pawn ka ban thei tawh ngai lo nih chu. Krista power, Krista hnathawh han chak zia chu he Krista hnathawh lo tem ve turin ka sawm duh cheu ni. Chuvang chuan Lal Isua chuanin John bung 14 chang 15 nangnin min hmangaih chuan ka thupek te chu in sawm ang a ti a ni. Chuvang chuan Krista hmangaihtute chuanin Pathian duh dan rimin kan lo nung ve ta a, Pathian thupek te chu kan lo zawm ve ta a nih chu. Mi tam tak chuanin heng Pathian thupek kan zawm avang te, chawlhni ni sarih ni dik tak kan han serh vang te hianin chhandam ni inring sawh u te min ti a ni. Chuvang chuanin heng chawlhni serh avanga chhandam tum hmuh ten min hmu thin a ni. Mahse lo ni aw zawng lo mai. Min min hmangaih chuan nangnin min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang tih hi an simple zia chu. Pathian kan hmangaihna chu engmaw? Hlim taka lam vak vak lam kha lo ni chiah lo ni. Hlim taka zai vak vak pawh a lo ni ber lo. Pathian kan fakna tur chu enge ni ang? Bawng te, vawk te tala Pathian chawimawi lam pawh a lo ni lo. Nangnin min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang. In ei pawhin in ti apiangah pawh Pathian ropuina tur hlirin ti ru te a ti a, a tam mai. Chuvang chuan min Pathian a hmangaih a, a chawimawi duh, a chawimawi theihna sang ber chu a duh dan anga awm hi ni ringawt mai a ni. Chuvang chuan heng zuk leh hmuam kan tih loh vang te a chhandam tur kan ni lo a, chhandam tawh Lal Isua Krista hnung zuitu kan nih vangin a duh dan angin kan nung tihna zawk a ni. Chuvang chuan nang pawh chhandam mek, chhandam na famkim tak tak Krista lo kal hunah kan chang dawn a. Chumi huna vana a hruai chhoh te zinga i tel ve ngei theihna turin taksa thianghlim, rilru thianghlim nangmahin i nei thei lo. Mahse i neih ngei ngei ngai, chumi neih tir theitu Krista lo bel lang a ni chuan a ti danglam vek dawn che a ni. I beidawn chang ten, harsani tawh chang ten puih che chak lutuk a ni. Amaherawh chu kan Pathian i fair lutuk a. Tanpui ngai, tanpuina beisei a, a hnen pan kan nih loh chuan min tanpui ngawt lo. Min tanpui chu chak lutuk. Mahse, han ṭhing ṭhi la, han ṭawngṭai teh Lalpa, heng sual bawi aṭanga ka tahna khur aṭang hian min la chhuak ve rawh. Keimah chuan ka sim thei lo ni tih thinlung puiin Krista chu han dawl a theih tawpin han au mah teh. Pathian hnathawh chu tun darkarah pawhin a lo lang dawn a nih chu. Chu chu a takin kei pawn ka lo dai hriat ve a. Krista hmangaihna chuan ti lo thei lovin a rawn bawl lo thei lovin vawiin thleng mai hian min siam thar ve ta a nih chu. Krista ropui ber rawh se. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan in zavaiin malsawm che rawh se. Kal dun thin hringnun khawvel hi hmun tlang i le mui tlang a tam a ra tha reng ka tun chhuak pui si lo kin ni ai e ka thawk pui ang. leh Pa ropui rawh se.